Ule tuna chuan tismin a test paper submit dan kan zir dawn ani pakhatna chuan online test paper tismin a upload dan submit dan hi chinhi kong ni na oma kong khatna chuan document kha answer paper kha camera atanga upload dan anianga panhina chuan pdf file kan answer paper pdf file upload dan kha ani dawn ani chuan kan hriat tur poimo te poimo mai chu online a chuan dar bituk ania tan hun dar zat alo inziak anga chumi khami dar atang chuan tan tur aninga chuan chumi chu test hun rei zawng aniang ti kha tismina khana lo lang vek dawn ani test hun dar zat atanga chiarin tan chawin question paper hi hon thei ani ta ani tichuan tan hun atangin exam hun rei zawng bituk chhungin chan zo vek tur anianga tin answer paper po upload vek tur ani dawn ani entinan minute somthum kha exam hun rei zawng lo ni ta sela exam hun rei zawng kha online a khan minute somthum alo ni chuan katan hun atanga chiara minute somthum kha bel tur anianga eng ti khuna nge ka huna to pang ti kha ti tur ani ta ni minute somthum ka nei bel dawn ti na ni chu chumi chung chuan answer paper zong te chan tur question kha chan zo veka ti chuan answer paper po upload zo hun chung zong kha be hun chung in khung chung zong kha minute somthum ani tur ani ti chuan answer paper an submit nge ni ti afianan khami tismina khan kan submit lo alan na chu submitted ti alin ziak anga chuta chuan an submit ti nge ni ti kha aron ti fe dawn ani le tuna chuan test paper khami online exam test paper upload dan te kan zir dawna kong ni kan zir nga pakhana chuan document camera atanga jpeg file kan an ti maya khami photo pa ngai upload dan khani anga kha chu har lo tur angai la chuan pdf file kha khoi tang nge ka upload tang ti te kha kan zir le dan tur chu ani dawn ani le tuna kan an tan dawn anga ti hian tismina kan kal dawn ani tismina hian kan kalanga tismina hian kan kalanga tichuan tismina kan kalanga kan tismina khan kan exam nge classroom exam paper notice khang ti kha kan enanga tichuan exam kha kan ti hian kan kalanga test ti hian kan kal dawn ani tichuan khi test khian exam ongoing exam ti ron tan ta ni ta khian ongoing ti lo ma exam hun hi da october ni thum lo ni ta se da sam khan minute nga ani a tichuan exam hun rei zawng hi dar kar khat lo ni ta je chu dar kar khat ka nei ti na ni ta a tichuan khi reng tu ni ta ni tichuan exam join tan tamal mala ongoing ti hian ka va click anga exam hun hi tichuan question ka hong thei to ti na ni tichuan question ka hong anga when kan test ni te test hun rei zawng dar kar khat ti ni a tichuan ta hian question hi attachment ti hian attachment ti ta khen question hi pdf in kan ron upload tanga tichuan subject hetia a chan chi ange multiple choice question mcq kan ti mai kha tiang ani lem lo chuan answer paper kha pdf ron upload ani anga tichuan chu kan hong thei to ti na ni chu tichuan a hnuai mi hi at submission ti ni kan chan zo vek hnuah kan answer paper upload dan upload na tur hmun ani a chuwang chuan attachment ti hian question hi kan hong dawn ani le question kan download ta tuna hian intran me ka kan hong ta question
le kan download zo kan hongang le khi ti khuan question lo oma tian question a chu chun chan na kanan ziak chara ti chuan kanan chang chara tian question pakhana panhina pathum na abcd kanan chang zawa kan chan zo nuwa khan he ka answer paper hi ka upload don ta chuan kan upload dan tura kha an zir don ani kan ti kha le question ka lo chang zo ta ti chuan eng tin nge ka answer paper kha ka chanang ti kha yang karon le ta add submission ti hian kan click don ani add submission kan click anga ti chuan ka answer paper akha tuna ama sign a document upload dan kha jpeg file atang upload dan hi hey image ti oma documents ti oma camera ti oma camera ni chuan ka camera kha ka thlanganga ti hian camera kan thlanganga ka camera hmang khan ka answer paper kha ka thlang don ani answer paper hi antinan hei hilo ni ta selangin hei helai mi ka chan na answer paper zong lo ni ta sela tian ka click anga ka click ka answer paper voi khat ka click ka tick mark ka thanganga ti chuan ka answer paper kha phek ni phek thum te polo ni mai thei ti khan ka camera kha kan thlang lenga ti khan le pakhan na anan thlang ta phota ti chuan answer paper kan le ta ni ti hian answer paper kan thlanga chuan tick mark kan tia chuan chumi zo chuan answer paper ka lo thlang zo ta question paper kha enge ka answer paper kha ka camera khanin kala zo ta ti chuan submit button hi ka hmet don ta ni le tian file kha kan la thale lo kang helai hi le ti khuan kan answer paper hello ni ta chuan khu helai hian image ti lo ma chuan pakhat adang kan ti lenga camera ka thlang lenga answer paper kha phek ni phek thum lo ni thei kan la lenga chuan le khi lo en tai lang answer paper pakhat pani kha thalak kha pani ka upload on tin ani chu submit ti hi ka hmetanga submit ti kha ka hmetanga ti chuan ka submit nge ni ti lan nan chuan tuna khian submitted ti kha reject ta ni helai mi hi ti chuan ka submitted ti ni chuan ka answer paper kha ka submit nge ni ti kha hawn chiang ta ni le kha tuna answer paper upload camera manga lak chopa upload dan kha alo ni ta chuan akong dang le ti dang kong dang le chuan answer paper kha pdf pin kan la pdf siam dan chi youtube channel la po khan kan ron siam to kha pdf file siam dan kha lo ni ta selang kha chu kan ti chop to lo me nga pdf file kha kan save to ta khalai tang kha kan tan me nga ti chuanin kan class test kha tuna pdf file submit dan kha
kan zir le do na ni le hian anga ya kan kal ta question kan hong le ta chuan question atang chhana kan chhang zo ta ti chuan ka chhana answer paper kha at submission ti hang kalanga ti chuan image document ti hang an kal do na ni ti chuan document kan atang hian ka file pdf file kha kan thlang do na ni ti chuan ka pdf file kha ta hian gallery ka da chuan gallery alo omanga chuan tuna hian drive my drive ka da ta my drive hang ka da chuan answer paper kha ka upload don ti na ni ti chuan antenna hei helai mi hi test 2 answer paper ti hi ka question chhanna test 2 answer paper kha lo ni ta salang hei hi ka thlanganga ti chuan hei anhuaya hian ka thlan file kha karon a source file kha karon lak chhuak he ta hian hei test 2 answer paper ti lo ma hei hi ka file save na mun atang kham va thur chhu to na ni chu at submission ti hian lu tanga mo document a in kalang ti chuan ta hian test 2 answer paper pdf file in ti nia helai ama mi helaya image img ti chu image ti na ni mai kha khalo kha chu ma sa kan ti khalo ta tuna test 2 answer paper ti kha kalau save ta pdf khan ti chuan chu hian tan file aron upload chhota chu submit ka me chuan kha file kha ka test answer paper kha ka submit the ti na ni an submit button ka met lenga chuan ko submit ti kha aron jek ton ani ta hian ti chuan kha ka hun tiam hun chung zong khang zong kha answer paper upload te chhana hun rei zong te kha awm to vel ti kha question set tu le conduct tu khan aron da anga chumi hun chunga an zo thiang chu tiang kha tiangin question upload nen thalak lak nen answer paper hon nen ti hun chung zong kha hun an ron set an ron bitok sa ve kanga ti chuan chumi tang chuan khami hun chunga khan thalak upload te ang zong kha darkar hun bitiam chung ka exam hun rei zong azir khan khalai kha man mo tur le tu lo te alo ni don ta ni le chu ti zong chu ati dan khan ye thil har te chia mom lo ba then khatin kan blank file kha kan han enge tia chu kan boina thinin alanga khalai kha kan boilo nan tu na hian youtube channel in kan ron siam ta chu in lo ria thiam ngai thil har ani lova thil ol tak mai nia kan lo ria thiam theu te po kan bei se he helai kan han ti hun chunga hian kha ni ta se tun tu matan chuan to ka nge